Nula Senior bungkwana THAWNTHU tran main quiz kan tile lokang chuan lo chan le ngal theu in tum do ne thil nung ni si kal ve reng ma se om mun ngaya om reng enge le Nula Senior bungkwana chiar tanang le an thian ho an ho dar nu chuan ro pe chuan eleni chu kolin thil a hon sak thu te tuna ngai pe ka du thu te chu shrilin kongka local lo turin atia eleni chuan ron rui me su ka pailo nia tin avolo ka ro pe chuan ka rui ngayam ni tin han cha ngal wata eleni te in lampan chuan ro pe chu chak takin atlana eleni adu thu chu shil ve a han tuma shil ngam to takmo nge shil lo bokin a holiang eleni te in avathleng chu rama alo la leng chunin ro pe chuan angai hlea rama le eleni la anin kom ngai ta phian sia ro pe chuan athil hon chu pein adu thu shil lo bok chuan a ho san le ta ani ni a herliam zela rempui hri sel na chu apan zual zel emoti mai tur hi ania minga chuan aizol lampan mai chu rota rempui chuan han hupur viau ma se anu le paten chhotura anti wangle khilama minga nu le paten ron om velok tura andu thute shilin kar ni veltal han om ha dampa in entir tur chuan chhowe chu anrel ta ani uzawata chung point chung ko ro rel na in moite na shelo chuan aizol lama in lu chung chang chu an soi hawa moite po chuan a u ngai to mai ba ka thingtlang lamai chuan khopui lama le khazir chu adu zo ka wangin anu le pa ngai to viau ma se aizol lama zirzom chu arem ti ve ta akar le tho chan chuan rin lu chu in lu tur vel han boi pui turin azinanga amu vele ron chuk lein aizola omri to turin anaw chu aron shwai don ani chung anom dan tur chung chang sang beran a han shia chu maldon rio hian in shia ama chawin a thian te telawa an khuwa a han om rek rek tur chu a nim ruya ma se tuna chuan puitlin lamkong an zo ngai towa khovel dan ani mia sia anin thendar vek angai ri ani ni liam le hratin rempui te po chu aizol lamain check up tur chuan anin ruam mana an motor la chu workshop a an da meka an chhotum huna a thathai don lo ti an hretlai kho nu le a sumo chhowe mai chu an tum tangota rempui la ataksa chaklo nen motor roi thin sia tukverbul alo full vek to sia a hupur ru hle maya ma se chho ngai chu an tum laklo to sia ticket chu katvein thotana aizola kaltur chuan anin ruam han felveta ani thotan ni jing chuak chu adul deu ruya rin lo chuan chutiang khuwa chu zinnana hundu thu sam nin asia phule thathau zet chuan thawin bungru tampo kenglawin rekseka chuan a tokvel in thlakna akenga abak chu bungrua engma akenglawa azang khai hlea an sumu countera chuan lo thuran to in passenger dangpo anlo om thap to a sumo driver chuan bungrua vel chu aton meka nakina chuan mingale rempui chu manmo takin anron phaya chum jing ri kara chuan midang chuan tutenge anni an hre thai mai lawa ma se mangai na mit ameng le ta niang rin hlu chuan akal dana tangte athom nu ha ka tangte chuan tunge ani a hailo engtine motak hian ani deu ngula jingkara aphuna zong chu lakian ang duak ani leta chu jingkar boruak ang mai chuan anim deu ruya rempui te nu pa chu an lo thlenga midang chuan an lo be sap sapa engti tur ngen ni ti te zotin in check up tura chho an ni thu te an soi siam siama nu pakha chuan in ruak lo te hi ni lo mo tin alo fiam zawa rempui chuan chutiang thil chu alo ngai tu ngai mi alawa nu pa ni veta khum khatin trauma mudun tareng chuan nu panun an hmang lo theilawa araya ni te chu aring veta ruma minga chuan ani takanga atia aphur mel hlea an nui dara rin lupo zalo tak chuan lo nui lui ve sakin rempui nen chuan anin tok lo thei si lawa rempui chuan chibain idam thamo enge aizolai thi don tin a han zota rin lu chuan dam thani mai nangni zokin dammo an hanin chibaya ati tur chu soin rempui mita po chuan a en thangam lo an kutin von chung chu reilo an van te lul em manang ni se thlahel takin anin pom vong mai tur hre tak chuan anin thla a nie an taksa chu adam ri po ni mana an panhia chuan thinlunga sernung kumkhua to tur aum ve to a chu mangai na wanga sernung to thinlung chu ana to ngai don loimo an ti man hiala ma se sernung zong
alo dam ngai lo a ser laya topal ani chang hian namai lovin ana thina ni hi rempui le rin lu po chu ser nung chu tokdun le in soifia thiam phak lo khopana in an chung ril arum dun vong mai ani idam thamo ti lo deu chu soithui an wachak dun te lul em suma chunga chuan lutin rin lu chuan rempui chu thutna kianin tukver bula chuan a thut tira an nu pa chuan an thudun ta ani mana kha chuan intinai tu takin midang lo leng ve te midang lo be ve tu te kha alo nar thina alo thik thina ni kha rin lu chuan man kha angaya rempui nuna ati tawin omzia nei velai athin rim melin a hring nuna thu a soi ve phak lai kha angai vonga athinga ten omzia anei velai hun kha angaya ni tuna chuan melshia satli ave mai chau anita sia an hun ton sheve mi lo khonua matanga local sumo driver thar chuan sumo chunga chuan lalun sanga hla di hlui chu a han play sak le ngala o khovel pia an wangai dun te lul em chu mun chu an tan chuan a chep tak zetani she oman ti dun tak zet an ni mai ni lo minga tak po chuan she omatia aril ru chuan rin lu chu a thik ru hle a ma se mi hla play awang mai maya han thin rim ngot la ani si lo rempui taksa chu anei tu ni to ma sela athin lungkol tu chu an ma thu rol thar rin lu chu ani tlat sia rempui chuan pon lam chu a hoi dau dawa amita chuan mitui atling pama rin lu po chuan ayan ngai en vong ringot mai ni an suang tu ana an kom duna an ngai tu ana akal thui tak zetani mana kha chuan nu pa nia chung ko hlim tak din kha an suang tu ave thin kha ania tuna zong khang du thu sam te kha chu mumang ang chawin an tham ral ta sia driver chuan di hlui chu asak pirat rata an thleng chho ve ta ani aizol chu an thlenga mani tun na tur lampan chuan an kaldar sanga rempui te nu pa taxia an lut lai chu rin hlu chuan a thlir vonga taxi driver chuan ron vin chokin imolem ni tin hon chu aron met waka rin hlu chuan thupa choin ain thiam lo hle a driver te hi an na ha thlak wange ni an por deuh vek mai ni hian a hria ani po chuan taxi dang chu pharin apapui te in lampan chuan akal veta ani in thlan kum ani towa aizol chunga chuan party sang poster an tar che chuaya ram mangai tu hlir in tar che chuaya chuan rin hlu chuan thlan lo tur a hual ngawa thlan tur a loi a hrelo thung tu tak chu tling hlom don nemo an tang na sa sia rope chuan champhai lama bungrua ala dona an khuwa chu zingkara coffee cha hunom velat nipo alan main achu asan le wang toa elenin chu voice message nu che in adu thu chu a se chuak veta ani elenin chuan a har huna chu message chu a munge yanga engtin tak nga yang mo dasari le chan vevel ania rope chu lengpui konga chu na tlan me ka a phone chu a check te renga ma se elenin chuan a message chu ala sin lo angai ngam ngang lo chuan a delete le tangota zo tui nu la le tlangwal ho chu jing tui an choi le sapa tui khor lampanin an phun nung hloma kar khat don connection aum le to lawa tui khur tui choi lo tok velin an khosave laklo to si chutia tui holo le wang thin chu an phun na sa thin le a an tui semtela biak an hartal mai sia then khat line lo tlona lo don tam tal tumla banglo politician campaigner sola chuan kan tlin chuan mani in kot kaya in her hozar toang vom kai lui khu kan khuwa panga zo tui khuwa he mizorama tui niak nar ber khuwa in ni hialang an ron ti ve chen boka eleneme po chumi jing kar chuan zo tui an khoming put chan tui choi chuan voithum lai akal vea rope message po kha amumai lawani message gb manglawa message delete to po amu thai vek thosia message ahan honga voice ahan ngai tha chu anui vera welen ram ai chuan ka mel thai ti lo mi tin bulahan tana bem dan chepo ka thiam lo ma se ani kha ibel pa ni chuan mi in a mel that nen bialpa adu tuilo anti huna katana nuam don mi lawania ka star che ti an sheve de ro boxi chulawa kan lowin nei ni pon kan hausa kher lo mai thaya ma se kadam that phot chuan na tho ha ngain ka siam lawang che ti hianami anin bem in ngai zong veang message mu huna mindu ve chuan yes tin ilo reply don lia ma se mindu lo chuan message hi shelo ang de omang che o atia atong nuap pa
eleni chu anui zal hle maya ahan ngai thanon le thin dik tak chuan ropia mi zia hi alom ve shim shima adu lo bik shan lova ma se han ngai zon em kha chu a hre ve deuh mai ani chutianga ropia na soita ka chuan a soi ngam le hun ngakin message chu mulo derin a soi ngam hun huna yes tur chuan aril ru chu asiam ve a ngai zong nai hi engtiang chian nuam nge tipo a hriat lo na a reita a jingkar mut chu a fu tak zitani aizol khapui lama ve thung chuan rin hlu chuan in lu tur chu azong kol na sa a fb lama tangte chanchin bu tangten an zonga an vangai vena midangin an lo be man zel boxi an budget a sang boxi lo cheng sing khat man chin chu a om maya sanga man po an hu phur ru ani sia kar khat don a om nu chuan tuikol venga in lu tur a om thu fb a chuan an ron posa zandar som pakhat vela post ania an post atang minute nga po halaliam lo rin hluan in lu tur zon na group a check mek lai ania number ada chuan call ngal watin mai che ono nep mai hian alo changa rin hlu chuan amante a han zot nga zung zunga cheng sangli an tile ngal aman chu adu thu sa mani ma se aum na venga mong thu chu an rila tin asam type ania tui connection hi in connection khat anin trauma tite asoya unawa luatur tan chuan atok hle maya tin anni point chung kwa lu ai chuan zirlai le unaw vel lekin an lua chu an lo du zoka rin lu chuan in hnuai anianga tero a hantia ni e keima ni hi achunga kan oma a hnuai hi kan phela pahnia kan siama ain zom ang ani mai mase bathroom vel sang vek tho lelam hi gorkhali tlangwalin alua le khazir nan phei chuan amun hi area a thate ania tin atong siama a fel mel le ngala rin lu chuan kan duang kan zong rei to lutuk ka hau tok mayang atia ole tin thupung chuan anin rem ngala rin lu po chu a thoveng huaya a mu lo mai aring man rum khania a phone nu chu a dp a han check sak zawa a mel thareu phian le ngal mi pangai tu na hi zong mai chu ono ngot po hian ati nging loi the ni himo nie pathian min tran pui tur le kan ko pui om mi kan tan liak min siam sakha an ni miawa a phone chu a han en kwala rem pui ne na an thalak chu a mu chuak le angai tu na chu boy le mapin thok an la hala a phone atang chuan chung thalak zong te chu a pai ta veka rem pui number po a delete ngal bok bultan thatur chuan an sul nu le ama chu a mu to lo tha berina sia a thalak le a number chu a phone atang chuan a pai bo thai maya a thin lunga tang chuan ama taka chu a pai bo ve thengem hunin ala hril zelang chu atu ka chuan a papuen nen chuan tuikol lam chu panin an soi ang tak takin an veng chu alo mong hle maya anin lua tur chung po arua khoi maya room han pindan le tur chuang po a omlem lova ma se unawa lua tan chuan atok viau tho mai tin rin lua bia kha an fanu sen teinin a mel thareu hle maya anu na pa tarmit voin biang sum chiang vak lo hian anaya anui zong chuan alang le kal thin avun la chu khopui mi ti taka ano su mai le ngala rin lua ngai to na po a buai ve map mai reife an ti ho nu chuan in lua tur chu in remin in lua man thakhat tan an peloka thato ma ninga vel la oma in lua man pek zel turania rem chan lo na om palani chuan arang lama in hriat tir tur ni in a chan po soi lova an pek lo chuan an chunga engtin pon ti se an soi boi theilo tur thu te chu soin lekha chu aron la a ti chuan ming sainin in lua tur chu an mu chiang ta ani apapui chuan an chu anu chuan a fanu kha ngai zong la thang a mel that reu em kha nang po khan yen de wong rengin ka ria ti in a han fiama rin lu chu anui su krungata apapui chuan an chhauna tur chu a en wanga in veng chu among tak le mai mi zong in an hnuai an don chu ni hi ti in anui su ka rin lu chuan a poilo min hnuai en ma se keini kan hoi sang ve wa don thunga lom ti in alo chang ve wata in lu tur ber an mu ta ka chuan atuk chu an khosumo chukni alo ni chi abok nen sumo ticket katule bazar ngal tur chuan an chuaka millennium ko ta chuan ticket la tur chuan an phai zela civil lama tanga nupa ni om tak ron chuk nak te chu rin lu chuan muin tu te nge an ni a hra chiang hle maya hel sham tumin akal chak sawa ma se damdoi dor bula chuan anin tok ta chia in biak lo ngot amoi si lo minga chuan kha
rina khoilama nge in kaldon in baman mo ve atia alim mel le mai rempui ro akun deu lapa rin lu chuan hei naktu ka chuk katuma in entir ni mo tin han zot zui zata minga chuan phur se thian niamole hei naw kan pai ve a tin phur sur chuan ates kit ta chu ahan mu tira rin lu chuan lompui mel takhian animo kalompui lutuk cheu engtik nge chukin tung tin ahan zota minga bok chuan lo chang lein hei karle po kanom tluanang helama omha dam ve deu kan duni ahan tia rin lu chuan rempui chu enin hunrei to taka akau dan thin hunrei to takata ahman to ngai lo dan chuan kawin urempui kalompui lutuk cheu tin ahan chi bai khera sarming pharisel takin nei donia in enkol thang cheu ati zoi sapa rempui chuan urempui ti kher khera ahan kau chu arun hle maya anin kar chu athai ngil min thak to angain aril ru anal le rempui le minga chu an veng khatlalam pan chuan an phaya an motor tlan lo ni ani wangin taxi mangin an hoa rempui chu amut afu thei mek to lo rin luan urempui ahan tele kher chu angai tu azuya arun em maya alo lak mangai zia ashia chian phani ni mangai laka chuan hote angangaya po hian kan thik tu hi ache ema min vin dewamo min kau dan thin an thak zewemo po hian kan thin remin kan ti taw mai thin mangai na ro pi tak hian zero pi lo tak akeng tel ve thina chu chu huat thu thik thu le pangchan na te hi aniome rempui ero rin lu laka thik thu pechatur le thin rima pangchang turin eng ma ni na anei to silo nia au rempui satli ave mai lo chu ni na anei to miao lo ani rempui chu minga te na chuan lutin an garaj chu po chu rempui te chung ko in ai chuan apui zo kang ti mai tur hi ania ani chu chhongchung bera omin an hnuai flat ni chu midangin an luah thunga rempui arai tin ria chu an duat veu mai ei tur tui tha than nei saka chung ko sual le khil tak an ni lem lova minga pa hi re theina nia hausa te khovela chuang kai ve ta kha ania chu wangin re thei shom zia a ria tu ma hi a musit ngai lova a thei ang tokin mi a tran pui ve thin minga noero chu tiang mi chu ani ve ho lova ani po re thei te atanga mi hausa nu pui loni ta mani se re thei shom zia a ria ta wangin a ui kom tlat thunga alo tur rei to zia ria in anei ta chu a chuang ru hle thung ni mana rin lu pa so yang khan engkim kan chunga thil lo thleng hi a chiemo a thaimo kan don sundan hi a poimo ber ati kha hemi te nu pa hian alang chiang viau ome minga u nu thloi fa pani ngot nei to hi a oma ani chu nui huwa mai trong du em ril ru po chelem lawani engkim hi a soiliam puata ma se avai zui lem leilawa chutiang mi chu ani in chunga chuan alalin rorel tu ber ani maya ompui pani annaya chumi te chu minga u bitsi chorte ania sarkar office pakhata LDC na thokin a boy ve hle a thoklo pon om thei viau ma se nu thloi ani towa na thoklawa om nga chu dik atilawa anlo hosa sa bok nen tin ama amel thaboka na adil chu reilo te a murenga a piana nalin amel thave shepa a senior to viawe ti lo chuan makeup vel a mang thiama avun ala no nal bok nen a kumphu lowin alang no pangani rempui te nu pa chu an chung kwa tu po mai chuan an duat ema rempui po chuan nuam ati ve hle mai achunga that an chu ana sa a minga chu adu wanga nei nilo ma se an chunga an that chung chu mo that tak le nupui that tak ne chu athil tum ani chu chu mi pui tling ni dan tur po ni in asia aril runat na ta chu ama in khumlai zola atwal zo mai thin tuna chuan fa apai to a hunkal to da tha a malampan a hun to ti asia lim lui chu atum sham shama bazar puya chuan rin lu chu ama chau chuan bazarin apa puya hne na chuan a ho ve thei mai tur thu le a bo bik lo tur thu te chu shilin apa puya chuan mi bo ti hian i thlaki an lo tar chu yange atia rin lu chu nui sak rengatin apa puya chuan akal sana ticket te an boy pui fel vek to a aizol bazar chu afang vela moite thom no tur te lain anu le patan kor alai sak boka atlai deuh ta ka wang chuan ho mai a han tuma ho na tur lam a hreta mai lo tlangwala pumpa aizola bo han ni chu thloma ala tu ma la chu azot du lo ama tei chuan ataya
bazara chuan akwal maya rin dor a thlen chuan sen te te nu fa tlai bazar nen chuan anin tok lol maya tikhan bungkwana chu lo top le ri sela quiz kha achan na chu sana ani ai thatu zong ta chunga kaloma chuan like comment kha min lo pele sham anga min la subscribe ve lo te tan in ngai thak du zong ne chuan min lo subscribe ula tin hetiang lampang thon thungai thlachin in thian te ngai thadu tu ro ma in hriat ne na khan in pe phei chuan min lo share sak don nia